Mizo model chuai thei lo kim kim i. Ring kil a tawngtai vel khan ti dawn lo ang riau an ni pahnih hi tawh. An ti dawn lo ni mi zan an hlan tha deuh. Chawng hi tawngtai lo ni an lo nei tawh reng te hi lo ni bo maw ni hi. Ni hi. Oho oho le kan hmu chak ber chu kan hmu dawn ta aw. Jep. Ral a rawn va pe phei nghal a. Eo. Pe dak nghal siah mai. E. Eo. Eo. E e e. Drew a kha comment ngaihna pawh ka hre lo kum te in ku ku a ni nghal miah miah mai. An in cho nasa mai si a. Technical tak han beisei sang lo ila Mizo pa in hnek khan vei bian bian sen mai. Hmuhnawm ber. Aw. A ral an lo kal rawh a tia Drew an lo kal zawk rawh. Lai leh lai a in tawk ang an ti ni kha. Aw aw e ral a khuh rin ai tak chuanin Eu a va vai kual ve Drew khan. A vai kual puk puk khawp mai. Eu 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 lo in dang mai mai mahse ngah mah ngai lo. An va han vai chhuak nghal tam bian bian ve round lian daih dawn lo. Round lian daih dawn lo. Aw aw Drew an a va cho. A a kha ral a chu gamsil a dawlh tep tak tak a ni khu khu a lo ti tla daih alawm. Gamsil kha a chhak chu pawn lo maw. An mang ang deuh khan an chhak zeuh pawh a ni maithei. Drew pa chu. Drew a hawi cham tawh aw. Kei chu an round lihna hmel ka hmu chak tawh a ni. A tirah khi chuan an han ti phut phut a. An phur viau. Drew khu a tukhum a rawn pawr leh chhawk thin. Aw ral a tang ve ta tak tak e. Rang a la rawn tang aw. Ehe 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 aw a bek tur kha a hawi zauh in ka hria ral a kha. Eu. Drew a a rawn vei hlei thei khawp mai. Drew hian a nawr na zawk a maw? Eu. Aw. Ehe. Eu e. Wrestling te pawh tel deuhin ka hria. E stop. Stop tih vel mai mai nga tan man ngai lo an inhnek tawh lo pawh chu maw? Aw pui lutuk e pui lutuk lai a boruak chu sawi hian a siak lo. Referee hian sual rawn ang tih hlawm zawk ka hria tunah khu chuan an tih dan khu. An inthur rual ang an bei an bei thut mai nga tiraw. An inhnial hrep ang tih hlawm a ni hun incho dan khu chu. E an thaw halh halh tawh mai an vei chhuak tam bawk a ni. A awm ve tho mai. Rala hi a style hrim hrim khu chu a nalh a nalh khawp mai a. Drew kha a hawi sawk in ka hria. Hawi sawk e. An ngo dun bawk sia hemi te pahnih hi round thumna velah chuanin an tai tuk tawh mai te ni. Thei te chung sen ang hian tawh an sen tuk tawh mai round thumna velah chuan. Min hnek ve kha ngah mah ka ngai lo tih ang vel khuan an han inti let a maw. Chu a lu thing na na mai. E. An thawk pawh a tam tan chiang reng. Hnung lam atanga rawn vai kual kha ral a khan lo dawng. E. Chu an na ti lo lutuk. Eo. A vai kual. Chu a va dik ve. Emite ka beisei aiin an khel a dik tlat mai. An khel thei tlat. Ral a khi Inkhel thang a nihna hi a lang e. Drew a a combination a rawn fuh. Ehe seh tum seh tum tunah khan Drew khan seh tum hman a mahse hun a tawp hlauh. In seh chu A van seh hman teuh ther ther ve. Ani pahnih hnek deuh chu pui e hetlai. Aw aw a chil a va chhak lo maw tih khan. A va chhiat khum a ni. A va chhiat khum pa chil a chhak lo maw tih khan a pui hle. Chu lu khi a pawr sawk sawk a, a hnek tam zawk ang a lan rual khianin a dawng zawk a maw ni aw tih thei chu ni. Rala khian a dul leh khabe a veng lo sia tia a dulah khian a hnek tam khawp mai. Aw. Round hnihna kan hmu dawn. A round hnihna hian eng nge an Round 2. Beisei phak bakin an rawn khel tlat hemi te pahnih. Rala 1 2 rawn bul rawn tan a. Drew a vai hlei thei khawp mai. Fitness a tha a ni. Rala hian one two in a zir a, Drew hian one two three in a zir thung a, a thina kha Rala pawn a dawng char char ang tih chu hlauhawm khawp mai. Engtin nge an intih leh dawn? First round zawh dawn khan an inseh tep a, second round hi chuan an inseh tawh ang tih chu hlauhawm khawp mai. Tin, in boxing te tiang khelh ngai loh chuan mouth guard an vuah hi a hnawk duh tawh khawp mai. Chauh tawh chuan hnek hnawk tawh chhak chhak mai hi awl tawh tak a ni. E e. A khup te pawh tel lo maw tunah khan? A khai zauh in ka hria. Aw in nghawk reng reng suh vawi khat mai nghawk tawh suh a ti. E Juan ka tukum ah min nghawk a ti niam te a tukhum tuai na til tuk. Hnutiang an hawi san vel a. Drew khi a vai kual leh a tep in Rala khi chu straight one two hi a rawn hmang tam a khi tih hian. Hemi te pahnih training an la nasa hrim hrim a an fak awm. An fak awm tak tak in a. Mi in vawng lutuk ve ve ania. Hemi tan hian training pawh an la nasa viau a ni. An fitness pawh. An fit viau tura ngai Drew pawh khi en la a dul a thawl a thawl tak tawh hi maw. Mahni tih tawh lam vek vek ti vak chi ve ve nia hemi te pahnih hi an en tum tlak khawp mai kan entertainer te zingah a tha ber ve ve. Mizo zingah chuan a tha ber te zing ami tih la kan sawi sual lovang. Aw Drew a zual ko leh referee in a ho lutuk tlat tiang zual ko na tur a ni lo e e e e khu. Zual ko na I sawi ka hre lo a bengchheng lutuk a ti. Vawi hnih ka hrilh tawh che a ti ni kha referee khan. Aw in pan leh a ral hi a dul zawk deuh em aw a dul hmasa zawk deuh em aw te ka ti. Aw ring kil an han in dang bet ve ngei a mahse rala khan an in dan beh tir rei duh lo. An zual ko leh tep tawh ang. An ha deuh pawn an zual ko niin ka hria. Rala khian a jab zauh zauh a tir tang hi rawn hmang uar khawp mai. Sawi tak ang khan jab hi inkhel ngai lo tan chuan i tha tak a ni. Jab ringawt pawhin hmang sen chak pui thei a ni. Inkuah chho tan dawn a mi he mite pahnih hi. An in pan leh a. Aw aw a hawi sawk sawk mai a hawi sawk sawk mai. E e Drew pawh hawi ve sawk tho. A chil a per sawk mai a Drew kha tunah khan. Aw aw in suak tawn miah miah mai. Aw. Awhaw awhaw. E khai round hnihna a zo ka va kham lo ve kha chu. Midang aiin aw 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 enge enge a let duh lo a let duh lo a let duh lo a round thumna chu round thumna chhunzawm nghal ang a ti ni awm. A second ten an va hruai kir a let duh lo kha ding tlat a maw? A hmuhnawm hle mai. Beisei phak bakin an inhnek a ni. Beisei phak bak a ni. Aw kha Drew khan a ke kha khai alawm. In kung fu pawh chak a ni. Boxing an khelh zawhah hianin in kung fu a incho leh zel a. Tunah khan Drew a straight right kha Rala an pui chiang a ni. Rala pawh an lo counter ve zauh a. Technical deuh a han comment vak ngei na pawm lo mahse a hmuh ram ve hrim hrim a hmuh ram a pui lutuk. A pui. Drew hi in la fit zawk mah mawni aw ka ti a chet dan velah hian. A fit zawk ang khawp mai. Boxing record a chuang lo tur ro ro tu tuar chhel chhel an ti aniang. An record an rawn theh luh kha a inthlau lo khawp mai a. Ral hian pro fight a hmunah a en tawh. Tih a nia Rala record kha. Drew hi chu Muhammad Ali inkhel a en tawh tih vel kha a nia. An boxing record pawh a intluk tawk khawp mai he mite pahnih chu. Aw. Drew khian. Drew hi technique eng eng emaw a hria a ni. Aw. Boxing zirna bu a nei pawh a ni maithei. Boxing zirna bu Mizo tawnga lehlin ang chhia kha a lo nei ru reng pawh a ni maithei. Aw. I sawi kha dik dawn a hi kawl thei chhung sen angin tai tak tawh mai in sen tak tawh mai. An fai dun a maw Mizo mipa hi chuan Mizo mipa hi Mizo hi te kan ngaihdan mak deuh chu mipa fai deuh hi pa vak lo tura ngaihna kan nei thin a a ni miah lo khi hemi te pahnih khi an pa dun tlat. Actor ve ve an ni bawk a. Sap ho tih dan vel han zir pawh an zir ang khawp mai. Aw aw. Drew khian Drew khian Drew khi a coach te khian an hrilh tha ning ka hria. Ral a a rawn a rawn hook reh reh khi Drew khian a lo dak a a lo kun a a dulah a hnek a a chuan a chungah a hnek chho reh thin khi khi lo en mah rawn a ti char char dawn chin rang khan a corner man te khian an hrilh tha aniang. Mahse a chau ve tawh a ni khi. An chau tan. Aw an tha chu tam tawh lo a ni. A fit zawk zawk an chak ang tiang vel a niin ka hria Aw a fit zawk zawk chak an. An thiam dan a inbuk tawk khawp mai. Guard tih vel chu awm hlei thei tawh lo. Aw awm tawh lo. An kut a thuang tha zar tawh mai tawh lo. Round thum mai chu Rala hian a rawn khel tha zawkin ka hria. Aw. Aw. E. A mouth guard a thial sak sak tawh mai a ju pa chu. An thla tliak khelh tawh a ni. Round lina hi ka en chak ber a nia. Khi an mouth guard an thial sak sak tawh mai. E e e. Lo kal rawh lo kal rawh. Lo kal rawh a ti. Ka la hlau lo nasa che asin a ti a. Rala lah fimkhur thulh chuang miah loin a pan phei a. An tak takin an khel thei dun ang reng khawp mai. A mark an lo hmuh tawh Papui leh Genie te inhnek pawh kha. An khelh thei em maw rinna in. An khel thei viau che. Ka entertainer te hi an lo duai lo. An lo duai lo tak zet an ni. Aw ral an a nawr dak awr awr mai. A nawrin a niin in nawr tawh. Khi Ruak hian a zirlai bung thumna a gate ah kha a theihnghilh leh daih tawh a, bung lina angin a khel daih tawh. Aw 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 eheu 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 a va han pui comment ngaihna awm lo khi chu comment ngaihna awm lo en tawp chi eheu eheu a rap thlak lutuk aw Zoram mipui chungah hian E enga tia e hun tawp e hun tawp ah a la chhu zauh mai chuan. Hun tawp tih vel khan e anmahni en harsatna engmah thlen lo. Ju pawh like like king tui bur rui rui ang mai pai phei chak chak tawh mai. Lukham lukham lo keng ila aw an ti dang che tunah khi chuan. Kan naupan lai lai king khaini kan barh lui an rui phei ang deuh tawh a ning ka hria. A hmuhnawm. A pui miah miah. Mipui te hian kan beisei a ni. Kan beisei ang ngei min hmuh tir round thumna ah khan. Aw a pui asin aw khi khi inven tih vel khi eng atan mah an ti tawh lo. Eng mah an tawh lo. Aw khi khi. A va han comment vak en a pawm lo a hmuh lam an tawp mai. A hmunah phei chuan rawn awm ve ula thirtu mipui te hei ai hian in phur ka ring hei ai hian hmuh lam in tih ka ring pui tak a ni pui tak. Mipui te hian khi khi kan hmuh chak a nia kan hmuh chak ang ngei kan hmuhin ka hria. Aw. Round lina hi a hmuhnawm dawn. A fit zawk zawk, a tuar sual zawk zawk an tawh mai. E, an ke pen pawh an bawng khu her kal ve hnak hnak tawh mai khi. E, Rala fans te an rawn tang chho tan a last round ah. A then Rala te then Juan te. Juan a fans te an fuih ve vel a maw. An rilru hi chuan han inhnek thluk tawp khun duh a. Rilruina a tum ang hi taksa hian tin tawh lo thin a, boxing te, combat sports ho hi chu a hlah. Malpuia te pawh an inchumin ka hria. Rala game hi a puitling mah zawk a mawni aw. Chu hi a tir kha a rawn khel tha viau a. Tin kan hriat tur chu inhnek than lo chuan inhnek fuh lo hian a ha inhnek fuh a hian inhnek fuh lo hi hahthlak zawk a. Duh loh pui an va hnek khan an rilru chuan inhnek ṭhelh hun duh bik lo. An duh ang pawn an inhnek bik lo ve em a. Dem tur a ni lo mipui te pawn kan hriat thiam a ngai lutuk a ni. A kut tum a a sir zawng hi a rawn chhoh tawh a ni. Chu hi tir an khel vak kha a lang deuh a mawni aw. A tir ang khan an vai chhuak turu em a ni. A khai zawi riau tawh tunah khu chuan. Ka rin aiin an inkuah vak lo. Inkuah khan zir thleng hman lo pawh ni mai te ni. Inkuah hi chu bung sawmna vel daih nia. E body shot. Ral a mawi dik. Taksa an hnek sak body shot chuan khabe ah aw. A mawi khawp mai kha chu kha chu a zir a zir tih chiah ka. Aw Drew hian a dawng hnem ta riau mai. A ngai chiah. A peih tawh lo lutuk Drew khu maw hmelah khuan. Body shot ania chuan overhand right a rawn chum phei leh zauh zauh a va mawi thin ve. Rara khi a fim zawk tlat mai. Aw a fim zawk. Drew chu tir lampangah khan a vai hnem lutuk a. An va han chau tawh ve. E e. E ti hram hram rawh u ti hram hram rawh u. A zo tep tawh min khat chiam tawh. Rei minute khat rei an tih ber tum ala niang ka ring zan inah hian. Aw e lehlam hawiin a lo nawr dak a Drew pawn eiss ring kar atang te an hnek vel maw. Hnek nat chu har ve tawh khawp ania ring kar atang. E. Rala khuan ala ti hram hram thei zawk a. Ti hram hram thei tlat Rala khian maw. Tin cho tawh chuan boxing dove te rit deuh mai nia rit deuh mai nia. Aw. Yes. Hun a zo tep, hun a zo tep. Knockout kan hmu dawn lo tlat mai he bout ah hian. In hmu dawn lo tlat. Ka rin nain an fei tak tak in a an chel dun khawp mai. An khel thei khawp mai. Oho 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 a ke ai khir a mi. Chu kha tung han a ke ai khir niin ka hria. Lehlam hawi chung pawn rala khuan lo pe dak ve leh awr zel tho a. A va han pui miah miah ve. Chauh chang ni te awm thin mahse aw hun a tawp ta. Hun pek belh an khel dawn lo mi hemi te hi extra time han awm sela ka van ti ve. Jersey in thleng an kha thei si lo khu gam sil an in thleng dawn. An gam sil an va han chau dun e. Ti chuan an cho tawh lo chiang tur ngawt ang a tiraw. An khel nawn tawh lo ang. A va han tak a va han hmuh nawm miah miah ve. Chu khan dak awr awr thin a, an lo pe dak ve leh zel tho a. Mizo pa in cho tak tak hi an ni pahnih chuan cho. Mizo pa in cho tak tak hi body shot body shot over hand right khi khetiang bawk hi khi khi rala khian Chiang thin khawp mai. A kawt san khi khi an thil tha a nih ka ring a maw. A chiang thei khawp mai. Thakin in hman thiam hlei deuh hlek niin ka hria. Chak tur zawk pawh hriat thiam a har. Judge te rilru pawh hah ve ngawt ang. Judge te rilru pawh a buai ve mam mam mai hi ni. Zesei ta ang khan NBE Tata Motors Clash of the Stars 2025 bout lina a ni ang chu exhibition bout kan thlir zo chiah a judge te result kan nghak mek a Rala Kawn leh Andrew Pachuau Mizo te zinga entertainer tha ber ber te zing mi pahnih boxing hmuhnawm tak min rawn chhawp chhuah sak a, an fakawm khawp mai. Kan entertainer te zing must i ti ve thei nge em? A kei chu ka duh lo. Nakum lampang te i ti ve leh mai Ka tiat pui an awm lo a, ka wait pui ka wait pui ral a khi a la chau lo nasa a la chau lo. A va pui ve, a la chau lo nasa a ni. A va han pui ve kha chu chu chuan a peih tawh lo a en hle hle mai. Chu nungchang that ber chu mawlh a ni anga tun tum chu a nungchang khi a tha hle hle sin. Aw e kei mi pui thawm a pui miah miah ve. A va han ropui helh helh ve. Ralan kawr a hak ah khan Drew khan kawr ka nei ve tho lawm a ti a kawr a va dil a tunah khan kawr an ha ve leh phawt dawn a. Kawr ruak a result puan tih vel khan duh lo. An duh chiah lo ni. Mahse a t-shirt pai an lo hmu zo lo a, kawr fual kha chu ha peih tawh lo. A tirah khan ko bawk in khum nen kawr fual nen a pui chi peih tawh lo niang. Le kan hriat chak ber result ngaithla ila kan beisei ang result a ni nge maw. NB Tata Motors Clash of the Stars 2025 Exhibition Bout in nek round li hmuhnawm tak kan en zawh taka judge ten point an pek dan hetiang hi a ni. Judge number one, 36 40. Judge number two, 36 40. Judge number 3, 36 40 niin unanimous decision a chak zawk chu blue corner, Rala! Unanimous decision chiang lutuk. 36 40, 36 40 hlir kan hmu. Rala kha chak ta ni e, nuruati pawh lawm ngang mai.